Tun tum chu Mizoram chhunga sava thla ka lak tawh zinga lian deuh deuh sawm te an len dan an rih zawng indawtin ka rawn dah dawn a ni. Pakhatna ah chuan vapual a ni a, anni hi kg li laia rit pawh an han ni thei a. Anmahni ang chi ho Hornbill an tih ang chi ah chuan India ramah hian a lian ber an ni a, kan ramah hian an tam tawh lo khawp mai a. A lu nung hian chhiar thei ta ila an tlem tawh viauin a rinawm a, sanctuary thenkhatah te lo phei hi chuanin hmuh tur an awm thei tawh mang lo va ni. Pualthleng zawl dur mai an nei hi an danglamna pakhat a ni a, tuna kan hmuh mek hi a pa a ni. Pahnihna ah chuan kawl haw ka ni a, anni pawh hi an lian khawp mai a. Kg thum leh point 65 zeta rit te pawh an ni thei a ni. Mizoramah hian Kawlhawk hi hmuh tur an tam tawh lo khawp mai. Anmahni ang sava lian dang nen hian ngaihpawlh kan awm fo thin a. Kawlhawk hi chuan awr puar an nei a, a awr puar eng hi a pa an ni a, a nu erawh chu an awr puar hi a pawl thin a ni. Pathumna ah chuan kawlpui saruh hak hi a ni a, anni hi an ngal a sang a, an nghawng a sei bawk a, tin an thla hi a hlai em em a, chumi avang chuanin han en mai chuan an lang lian khawp mai a, amaherawh chu an lan len ang hu hian an buk hi a rit vak lo va, kg hnih leh point eight vel chauh a rit te an ni thin a ni. Anni ho hi chu Mizoramah chuanin heng kan rama lei let kan siam theihna hmun leh dil lian tak tak awm thinna hmun khung buh changphai te, champhai te leh hmun dangah te pawh a ni maithei. Keimah chuanin champhai leh buh changphai velah chauh khuang ka la hmu a, chutiangah chuan sangha ei chi an nih avang hian an awm thin a ni. Palina ah chuan varul a ni a, varul pawh hi dil lam panga awm chi sangha ei chi an ni a, an lan len ai hian an ni pawh hi an buk hi a zang a, kg khat leh gram 150 tih vel te an han ni thei a. Kawlpui saruh hak ang bawk khan an awm duhna hmun hi chu dil lian tak tak awmna hmunah Mizoram chhungah pawh hian an awm thin a ni. Pangana chu muvan lai a ni a, muvan lai aia lian lungdup pawh hi a thlawk lai hi chu ka la nasa tawh a, amaherawh chu thinga an fu lai tak ka la hmuh loh avangin ka ziak lang ngam lo va, muvan lai hi an lian ve thei khawp mai a, An rih zawng pawh kg khat leh gram 800 te an han ni thei a ni. Parukna chu Vahrit a ni a, Vahrit hi an mawiin an lian thei khawp mai a, kg khat leh gram 150 bawr vel te an han ni thei a, a nu leh pa hi An mawi dan a inang lo va, an mawi ve ve khawp mai. Heng an rih zawng ka han sawi te hi a dik tawk lo tiin lo awm mai thei a. Keini hi chuan an thla kan la a ni mai a, kan buk ve ngai lem lo va. Amaherawh chu internet lama an chanchin zir mi mithiam zawk ten an sawi ang kha kan rawn sawi ve leh mai thin a ni. Pasarihna chu ram ar a ni a, ram ar hi chu Mizoram hmun hrang hrangah hian an awm thei deuh zel niin a lang a, an rih zawng hi kg khat leh gram za te pawh an han ni thei a ni. Heng kan sava hlu leh duhawm tak tak te hi a ram neitute hian dimdawina chang hria ila an tlem tawh zia hria in anmahni tihhlumna kawngah te pawh hian kan insum hram hram zel a pawimawh tawh tak zet a ni. Pariatna chu Vahai a ni a, Vahai hi an hmui bawr vel a lawk bur avang hian an lang lian duh khawp mai a, amaherawh chu an buk hi rin aiin a zang a, kg khat leh gram 50 bawr vel lek te an ni a. Tum danga Vapual te, Kawlhawk te, Vahai te ka rawn dah tum hianin ngaihpawlh hi kan awm leh thin a, a ni lo rawn tih hi kan awm leh thin a. Tun tumah hianin an pathumin hei ka rawn dah lang rual vek ta, chiang zawka chik zawka kan en chuan an danglam dan kan hmu thei awm e. A pakuana chu Tuivalawng chhip dum a ni a, Mizo hming hi a la nei fumfe lutuk lo va, chuvang chuan a sap hming ang deuh hian Tuivalawng chhip dum tiin sawi mai ila, anni pawh hi an lan dan ai hian an buk hi a zang zawk a, kg khat leh gram 14 bawr vel te an ni thin a. Thlasika Mizoram chhunga sava rawn pem lut thin zinga mi an ni a. Kan ramah hian an awm kum hlun lo mai thei a ni. Anni pawh hi sangha ei chi an ni a, an thla ka lakna hmun pawh Darlak ram chhung dil lian tak tak awmna hmunah a ni. Sawmna a tawp berna chu Zovarung a ni a, Zovarung hi varung pangngai ai hian an lian zawk a, an rih zawng hi gram 430 vel te an han ni thei a. Anni ho hi chu Mizoram chhungah hi chuan tlang sang hmun sang lamah hian an awm deuh niin a lang. Hemi an thla ka lakna hmun pawh hi Lengteng lam hnaih ah daih khian a ni.